Thlahrang auri ajak tu Zochhumpuii pa Bung som pani na piswaki Thlahrang deng sur khua hi khochak tiau lui atanga hlavak lova om ania a khua hi tlang theng thotaka om ani an khothleng hi chua chong zongin a phar thla a anuam hle ni an lalpa hi vungmanga sailo lal ania lalfing le ro rel thiam tak ania an khua le tuite po in an ngaina hle a tin lalpa vungmanga una pa doro tapo a khopia ni khat kal vela an lal ve boka a khua hi mualung khua ania an unau hian chaklama dai an do dun ani ramtuk thla ania tam tak chuan an lo tur po an vat zo to a pasal tha ho tele an thui hruai tlangwal then kha chu ramwakin an thang bova a thlale lok chu vau thla alo ni don a an lo nga hlel ber chapchar kut alo ni don ta hebi kut laia samhe ngei tumin ramlam sa la thei deuh chuan ramlama sapel le thangte kamin an hun an hmanga mizo dana chuan heng kut ni hi chuan chungtinin sa e nge ngi tura an ngaia an e ngei then bok ani deng sur kholal pa vungmanga poin a khua te chu chapchar kut atan in pa cha turin a fui sau sau thina a hma fe atangin la le upa ho te le pa ho vin zu an lo bil loka an vok le arte an lo chom thawa an phur hle maya deng sur khua hi chua chong zongin a phar thla kan ti to kha veng mong lama hian purovate chung an oma an nu tar to tak piswaki hovin an oma an khopia lal doro ta khua mualunga hian rova unau pa oma rova hi lo pem ve turin an som fova unawa omdun hi a thani ati thina a topa chuan rova te chung po mualung khua hian an pem ve ta nge nge a ma se rova nu piswaki hian pem ve chu adu baulo mai ni kan khua deng sur tluka nuam khoi khua ma a om lowang ati tlat meya ama in om ta ani an lalpa vungmanga poin a upa te hon ten a chuan piswakin heti khopaka khua alo ngaina a nuama tin pempo du lo ania nangni ka upa te ho hian lo ngai ven ru reng ula tanpui ngai na chuan lo pui thinang cheu atia hetia pitar tar to tak ma nia a han om hi nula tam tak chuan an khongaia tuite po an choi sak fova tlangbal then khat la in fe hon pa in thing ro te an put hon sak ol chang om ani piswaki po in engma ang hei bik lo nula tlangwala chunga an tha hle a alom thin hle ni khang hun lai kha mizo te kan mol hun lai ani na a rin om na le te mak na tlom ngai na chuan kan sang hle ani thian te chan nan ma ni nun na po phal taka hlan ngam thin nam kan ni tun lai thang thar te hian kan pi le pu kan thla tu te kha en ton tur kan nga hle ani tun lai kan ngai san le om dan moi le in chena te kha chu a hriat po an la hrelowa nula tlangwal nu le pa po in ki korte po an la hrelowa hak po an hangai heklo mi pano pangtela lian tak tak an di thleng ki kor halovin an lenga thiang hlimna le faina ti vel phei chu an hrelo mi pano panglom zong se phung in sik tir te kha ania sa ek ka seng phung ai chuan mihring ek ngeya se phung ko nei kha in sik an huai du an tia mihring ek ka se phung kwa te chuan han kom chuak nok noka an nu ten choi turin han kova an kut te chu sil lem lovin an khela an tat nok noka cho an han bar ngal maya hetiang vela dam chuak kha an nia an tuarte thilin an a huai po khan huai sen reng ani zanla mala zolbu kan hanin buana anin buan dan chu hanin phoi kan te in bin te ania khang hun lai kha chuan soi to angin ki korte la ngai heklo an hanin phoi kanga kang jok pon ven te kha a phoi kang tu jok khan alo tham tom hne thin sia a kang jok bok tam ba ka an toi to phir te kha alang tel thia thia mai thina ma se a hun lai kha chuan dan tur an ngai enga ma an ngai lo putar hnang hlai thu sual deuh te po hi lo pang hok dak deuh ti lo chuan an en pel vak lo ek in tiang reng te chu a rimara po an la hrelo dai kal tur chuan an ek ron ei tur vok lo hno nan tiang le phel sep ten kenga vok pahnih pathumin an vila tianga hol deuh reng an ngai nupui pasala po an fim khura an thla tu atangin eng ang chung kwa nge ti te an in chui kil kel thin an nupui tur te chu mi hrisel ani em ko chung nat na te ani em tin nula dai kal tur te an zui ruwa an ek tum ten en sak thina an ek tum alen that chuan a hrisel ani hi
ko chung nat a nei lo ni hi an ti thina a ek a sin rim rem chuan ek hei ko chung nat na nei ni hi an ti thin tlangwal hoin mawi le nalh an tih chu khuang chawi zan emaw chawngchen zan emaw a nula han chung an zunin balpui leh chawn vela a han luan tial thlang ngei mei te hi mawi an ti em em ani tin lal te leh lal fapa ten an nupui tur te chu lal upa hovin nula chu an endika pian suala leh diklo na nei em tih te an endik thina pindana puan an zara nula chu ruakin an din tira an endik thina ni chutianga an en hnua kutchuk emaw pian sualna dang emaw a lang thei china diklo na a omlo diklo na omlo chau chu lal fapa ten nupui an nei thina ni vau thla ron her chuak ta an hma lawka chapchar kut an han hmang tur chu mitin an phura zan lama la tlangvalin nula an rima fiam thu thiam deuhin fiam thu ten thaw an nui hlua naupang ho pon tola an ri chel chula nula in la kai pa in vok chawn vila nula fing leh fel chuan tu tlangval tawng pawh kha lo zawm lo leh lo khak kim zei zei mai kha an fin zia lan na ni tu pawh kha a ngai zawng ta vek emaw tih turin an awm thiama an ngaih zawng bik a hriat theihloh hemi zan hian leng hawn hun dawn vel hian mak tak maiin khua rawn dur ta khup khup mai a thli a tleh vuk vuk mai bawk a tlangval nula rim pawh zawlbuk lamah an haw nak tak a reilo te ah chuan ruahpui van awna rawn sur ta a trek leh kawl phe nen a det a zuai zuai mai a lal leh upa ho lal ina zu in ho pawh in mak an ti hle ni tun ang hun vau thla hetiangin khua a aw ngai si lova an ti a mak an ti ve hle ni zanlai velah chuan ruah sur chu a bang ta a upa ho lal ina leng pawh mai chher chin an haw a khua chu ala dur hle tho a chhum dum tak tak a tleh dul dul mai a chhum dum kar ara si han lang pheuh pheuh bak hmuh tur awm lo ui palian tak tih hriat reng reng hi vengmawng lamah chuan a u leh ruah ruah thina mi tam tak chuan mut thilh thei loh phah a thenkhat phei chuan an rap deuh bawk a zanria ui han u ruah ruah leh ar han ai fan raih raih bei te hian mi hi a rap thei deuh ro renga thenkhat chuan chingpirinu hram te pawh an hlau deuh thin ramriahna tuitu han hram a han phun bulbul mai te hi tlangval dawi deuh chuan an hlau thei hle thin ani zingkhua lo var chuan zanlama thli leh ruah sur anglo takin ni rawn chhuak at mai a khadur leh ruah sur tur lam chu a rim a ra pawh lang lo mi te pawh in nizan a ruah leh thlipui trek tla leh kawl phe te kha a mak bange an ti fur ani vau thla ah hetianga ruahpui van awn a thlen ka hrengai lo an ti hlawm bawk a nula budeng thawm nen pitar vok chaw pe turin rite an ti lo lo karah tlang au rawn au ta mai khai voina tuma fe lo tur kan khuain chiat kan tawk e vengmawnga pisuak hi a thi a rawn ti ta mai a mi te pawh an phawk hru mai pisuak hi dam lo thulah kan hrelova an ti hur hlawm mai a an hriat vel nu leh pa ho chu mi thi in lamah an liam thla a tlangval hoin a in an han en fel a do ngai lai te awm em an ti a tlangval pahnih chu an khaw then awm mual lungkhua pisuak i fapa te va hrilh turin zawrko in an tir nghal a lal leh upa ho te chuan bal upa ten kova pisuak i fa te ho an lo thlen hma a ruang lo phum chu a tih chi dawnin an hrelova tlangval ho pawhin thlan lo lai lo mai se a ruang hi menpui ngai dawn anih hmel an ti a tlangval ho pawh bal upa ten an han hrilh dar a hemi ni hi chuan thlan chu an lai ta lova pisuak i fapa te leh a tu te ho hi zinglam ar khuan hmasa hun velah an lo thleng phei a thil mak tak chu an lo thleng a sum hmun an rawn rap chiah tih chuan ar chhehra ar te chu an ai ta nauh nauh mai a bul vela thu nula leh tlangval te chuan an rap hle mai a thenkhatin meichher an rawn chi a an han en a engmah han ti rak tu tur an hmu si lo mak an ti hle mai a fapa te a tu te lo thlen ve leh ar chhehra ar han ai nauh nauh mai chu mi mak tih ani pisuak i thih thu an hriat dan pawh hi an kom chhak nula in tlawng ngai thawhin khawngei pisuak hian tuite a lo nei lo ange tui ka zuk chawi sak te ang tiin pisuak i inah hian an lut a pisuak i chu a lo la mua kapi i vamu rei ve tho tawh la tia kai thaw an tum chuan a lo thi khawng der tawh a ṭe chhuak teng tung mai a kanu kapa pisuak hi a thi rawn tia anu leh pan lo tlan thla ve a pisuak i lo thi chuan han hmu chuan ekhai
kan lalpa hrilh vat tur ani hi awmni khamangai dawna fe chhuak an lo awm hmana nge tiin arangin lalpa chuan han hrila an in tlang au rawn au tir vat alo ni a tumah fe chhuak hman an lo awm lo pisuaki fate ho le atu te chu ei ah te an sawm dara tlangval hovin thlan an lai bawk a chofak hun vel chuan pisuaki chu an phum ta ni tlai lamah chuan nula tlangval tlawm ngain pisuaki tu leh fate tan pawnah rawng an bawlh sak a nula hovin tuite an chawi a zan lamah pawh nula tlangvalin khuar chhung te an lianpui a fiam thuthiam deuhin fiam thu leh ni zate siamin an nui dar dar a pisuaki tu leh fate pawh an hlim phah viau ani mut te alo hun chuan khawhar inriak turin puan thuah te an rawn pulut a chu lovah pisuaki tu leh fate sin tur puan te an rawn thawh khawm a mut pah chuan tlangval ho an ti nak nak renga zan alo rei chuan an muhil ta hlawm a zan lai velah chuan lal belamu chu kawngkhar lama thil ri rek rek chuan a rawn ti har a a bulamu than duh a pawh chu alo harh ve a lal bela chu a rawn khep a kawngkhar lam chu a kawh hmu a kawngkhar hi phelsep pawh tawlh thei a siam ani a kawngkhar chu zawi te tein a in hawng hret hret a pisuaki chu a rawn lut ta then mai a a hawi zek zek a khan chukah chuan a sawt kai ta therh mai a a hawi kual riau riau a a tu leh fate chu a kawk dan dan a inriak tlangval ho chu han en kual vela lal bela leh than duh chuan an puan kar atang chuan an bih kar mai a chutah pisuaki thla chu chhuatah a tum thla ther a pawnah a chhuak ta a thlan mual lamah chuan ui a bauh luai luai mai a lal bela chuan than dun ente kawng saw a khar mi alo ti te zunpui ni vok thla rang a ti a thawm dim takin pawnah chhuakin an va zung a an lupa in kawng chuan khara an mu leh ta a jing an han thawh chuan kawngkhar chu alo in hawng leh reng tawh mai a tunge kawng hawng an in ti nak nak a lal bela leh than dua chuan in melh ralh ral a an zun zawh khan kawng chu an khar ngei si a tunge lo hawng le an ti a mak an ti ve hle ni pisuaki tu leh fate hi kar khat zet an awm hnu chuan an khawm lamah huan le an tum ta a tlangval khuar riak ho pawh in an nih pura vate chhung hi an khawlama an hawl hma lo chu in put chhuah an tum lova pisuaki hian arangah reuh hle mai a arpui no hruai lai pathum leh a dang chaw ak rual chunglam arpa chiar khuan te nen sawmhnih chuang a nei a hete a pura vate an hawng dawn takah chuan an lalpa vung mangah chuan a upa a zuk tira nang upa pisuaki thil vel bung bel i lo leh an a arte kha zuk sem te ar pali panga kha chu atu leh faten hon phei ve se ke ni ho hian kan ro tur ke ni ho hian kan ro tur pali panga ha tlangwal hovin han man se tin a bung bel vel chu chinga te nu pa tuak thar in dang ten nei ro se tin arpui no hruai lai te pawh a nei in tiam ni kha chu pawh chu chinga te nu pa in lo enkol se nakina ano te chu talrual ani huna a za ve chu lal le upa hnenah pek tur aniang buhum tlem azawng a nei pawh chu tunge ka khua har sa deuh te lo sem ro atia bung sawm pathumna pisuaki ina hrang hemi zan hian lal upa chu pisuaki ina alo kala khaile lo ngai thlateu hi kan lalpa thu ani e hei pura vate hi naktuk lama in khawl lama in hawng phei dawn ani awma ar hi in duh duh panga vel in hi hawn ula zan ina man ula ar awt te ngei tawh ula tin ar pali hi tlangval riak hovin in sawh chiar ve dawn nia tin arpui no hruai pathum hi chinga te nu pa in lo enkol sela ano te te chu talrual an nih huna a za ve chu lal le upa pual aniang tichuan pura vate hon bak le nangni tlangval in riak ho sawh chiar tur bak chu lal hnenah in dah vek anga pisuaki bungbel hi chu chinga te nu pa in dang tharin ro chung ro se hei buhum tlem azawng pisuakin a hnu chhiah hi veng hmawra pukian lovaten lo rut ro se an ni sawn buh kham an nei lova an thawk mawh bawk nen chu tlangval ho chuan in hria maw lo ti felang cheu a tia chhuah san leh ta a atuk lam chuan pura vate pawh an khua mual lung lamah an hawng leh ta a ar leh bungbel buhum ti ang reng te chu lal upa sawi angin tlangval ho chuan an han ti fela ar pachiar khuan leh arpui pathum chu an sawh chiar turin an dah a tlai lamah talila chawi ei khawmang an tia an hlim hle ni hemi zan pawh hian riak ho leh ila naktukah kan in pu chhuak dawn nia an ti an hlim dar dar hle ni
inriak zinga pahnih chu lo fatu turin an tia tlai lama lo nih chuan an han kal khawma tlangval pahnih fatu turan ti te pawh in zanria tur chuan lo peih tawh a buh changrum leh arsa hmeiin puar takin zanria chu an ei ta ni zanria ei kham chuan tlangval thenkhat zanria ei kham chuan thenkhat nularin turin an leng chhuak a tlangval thenkhat leng ve peih lo chu ina an lo awma an mutna te pawh te phah in bawk chungin an ti tia an mutna te phah in bawk chungin an ti tia zante a lo tlai tanta an thian te nula rima chhuak ho pawh an lo haw trak trak a an ni ho pawh chuan mutna te an siam an mu ve ta zanlai belah chuan sum hun lam chu a ri thep thep ranga chu thil ri thawm chuan lal bel a mu hil chu a rawn tih har a an ngai thla chianga sum hunah chuan mi tei kual vel thawm hi ang verin a hria a chutah kawngkhar chu a ri rak a a rawn in hawng ta mai a tumah a rawn hawng tu awm an awm si lo a bih kar mai a nakin deuhah chuan thil dum deuh su hliau hi a va hmu a en renga a hlau ta deuh nge ni a bula mu thanduh a chu a han kheuh har a thanduh a rawn harh chuan lal bela chuan zawi te in thanduh a rawn harh chuan lal bela chuan zawi te in nichin khan thil dum che deuh hliau a awm a sin a tia chutih lai tak chuan an rian a in chu a che ta luai mai a tlangval inriak dang te pawh an lo har a eheu enge ni an rawn ti chul mai a chute in che luai an reh chuan tlangval ho chu an puan thawh a an lo thu chhuak var a enge ni a vamak ve an ti nak nak a chutah nasa fe in chu a rawn in sawi leh ta luai mai a tlangval ho chuan tre chul mai ni a tuh khua lo var chuan tlangval ho chuan zan lama thil thleng chuan sawi ho nak nak a lal belan a thil hmu leh kawngkhar a hawng tu hmuh tur awm si lova rawn in hawn dan te han sawi chuan mak an ti hle mai a tite u in pu chhuak ila zah in chu i riak leh te ang u in pu chhuak lo ila zah in chu i riak leh te ang u an tia pisuak i chhung te awm tawh lo mahse ria leh chuan rawt thluta a he an thil tawn hi an han sawi chhuak a kar lovah khua chu a khat a tlangval inriak hovin zan lama thil thleng fiah tuma an han riak leh tur thawmah tlangval in tihuai thenkhat puan thawh nen rawn lu bel a la hre ve lo te phei chuan hriat ven chak a khaw thim hlan an nghak hlel ang reng hle ni mut hun chuan puan te phain a han mu a kawngkhar lam hnai a mut chu an hriat rul deuh theuh a mahse lal bel chuan hoi kawngkhar hnaih lamah hian ka lo mu nge zan zun te ka chianga ka ti harh lo deuh ang chu thanduh nang ka bulah hian in phah ve rawh nang pawh hi zan a zun chiang vein ka hria tia thanduh chuan nia khawitah han kan in phah ve nge a tia lal bel a bulah chuan a mu ve ta a zanlai velah chuan an riahna hi chu a rawn che leh der mai a tlangval inriak ho chuan chule an ti an puan thawh an thu far mai a an lo lam mu hil reng lo chu ni in chutah sum hun lam chu a ri leh ta thiap mai a voi leh khatah kawngkhar nam tawlh chu a rawn in hawng thuai mai a tlangval ho chuan an ti rual thawt a an tluawn dual mai a tumah a hawng tu chu hmuh tur awm si lo tlangval thenkhat chuan mei chem eng ang an tia mei chuan han chem eng a tak chhakah chuan an thu bial tal a an hawi hrak a chutah an bul bang chu saruh lian lenglawng hian a rawn deng dawt mai an phu suau mai a a hnu deuhah thlan mual lamah uiah bauh thla luai mai a mak an tiin an in en hrak hlawm a khua lo var chuan an puan thawh an pu chhuak sung mai a zan lamah thil tawn te an han sawi chhuah chuan khua a khat vat mai a pisuak i Thlahrangah an ngai vek mai ni tute pawh mai chuan in sawi theih kual vela naupang pawh an pawn to mai chuan an in sawi theih kual vela naupang pawh an pawn to thangam tamang lova zan khat pawh naupang pawn to hovin zawlh buk thlanga phan thing zar du mai a pisuak i thu kan hmu an tia tlangval ho in a han en ve a engmah hmuh tur a lo awm si lo naupang ho an thil in hmu sual aniang an tia mahse naupang ho chu an tang ve tlat a kan hmu chiang a lo awm an tia tlangval ho pawh in ti ngaihna vak an hre lo hmu chiang an in ti ve tlat si a zan khat chu lal inah lal leh upa ho ten zu anin a an ti tal a an lal pa chuan tlang a upa rap chunga ka Zochhum tha khi han chawi thlal a han zawr leh te a tia upa ho chuan lal pa zu hi chu a thlum tha bik ngawt mai an lo ti nak tak a tlang a upa chuan zu bel chu la thla in sawr turin a han buat sei a a han sawr eng kuk mai a han sem dan a zuk thal leh tur chuan kum char lama thil che deuh zu a zuk thal leh tur chuan kum char lama thil che deuh hreu chu a va hmu a a va mel a en ta reng mai a upat pakhat chuan
tlang aupa enge en ringa ti in tlang aupa en lam chu ve en phei ve a phuzok me e so pisua ki la ni reng mai han ti chu lalle upadang te chuan kom cha lam chuan en phei ve ngala thil dum phezeu chu an hu mala enge ni ngai le an ti ha me tlang aupa le upa pakhat chuan pisua ki thla ni an ti rual throi me a upa chuan pisua ki ni chiang me ani thla hi no panghuin kan hmun ti po hi alo dik don ni hi tlang aupa lang pe ni hu chiang ani lom ni an ti tlang aupa chuan hu chiang e pisua ki Thlahrang ani chian kha apuan han ba dan la pisua ki nge ni lom lo ti ve mak an ti tlang hle ni pisua ki Thlahrang hi hmuan om ta zeu zewa khaw chung ti beralo ni ta meya zana a in a eng thin mei chem eng thin ti te athanga zan lai vela in chu eng le kal mei thina pisua ki te kom chaknu zan chung pen pisua ki ina mei in chem eng chu hmuwa phun deuh bel thawm pawh hria mak ati chuan an pa kai thua zuk en ve ma te pisua ki ina mei in chem ania tlangwal tu ma an riak tawh si lova phun deuh bel thawm pawh awmin ka hria ti an pa chuan a vamak awm ve khawimo enang miang ti in chu a zuk thlir ve a alo eng teng tak taka e heu a vamak ve khawng e ka zuk en te ang tin kala tuma an nu chuan pa a hlawm lo mu alo ti an pa chuan mai a pitara kara a Thlahrang te phei chu a ho em mai a atia a zuk kala kawngkhar a han hlawnga taplam chuan ena mei chu lo in chem al tang mai a mahse tuma hmuh tur an awm si lova a han hawi kualin han en kual vela mahse tuma hmuh tur an awm lo a vamak ve a tia chho le ta a tuk lam chuan he thui a darh chak hle ni a khawk kha in a khat a tlangval thenkhat chuan fian tuma zan lai vela kan fia dawn an tia lal bela le than duh a pawh chuan pisua ki Thlahrang hi an hmu dun tawh a mahse sawi chhuak lovang an ti avahin tuma an hrilh lo ani zawlbuk a tlangval riak ho chuan pisua ki ina mei in chem thin chu fiah tumin a in hawr khawm a pali panga vel chuan zan lai vela pisua ki in chu vachian an tum ta a thawm nim te in mei chher pawh chilovin kalang u an tia an muta a zan lai vel chuan rong zawlbuk a riak tlangval panga chu thawin pisua ki in ram tuma awm lo na chu fia turin an kal ta a thawm nim te in mei chher pawh chilovin i kalang u an tia pisua ki in chuan pan chhuk ta mak eng reng tak chu a in chu alo eng kang mai a chhunga mei in chem nge ani khu an tia an pan chhuk ta sum hunah chuan thawm dim te in an lut an han dinga thawm awm le awm lo an han ngai thla a phun deuh bel chu awmin an hria tiru kawngkhar hawng u tunge lo awm reng an tia kawngkhar chuan han hawng a uidum lian zet mai hi a rawn zuang chhuak zuai mai a an phun a sa bawk a an eu thlu zawk hlawm a tapah chuan mei chu alo alh hlap a mak an ti nge mai inchhungah chuan tuma an awm bawk si lo mak ti takin zawlbuk lam an pan leh ta a tukah an vachet dan a han sawi chu khua a darh chak hle ni uidum lianpui lo tlan chhuak bak pisua ki inah tuma an hmu si lo mahse mei alo in chem alh hlep mai si chu mak an ti em mai a uin mei a chem thiam awm si lo nge ni anga uidumah pisua ki Thlahrang chu a changem ni dawn zawhna a tamin a in rinsiak luai ringawt mai ni pisua ki inah mei a eng thin tih vang hian zan tin mai hian tlangval zawlbuk a riak thenkhat hian an fiah thina heta tang hian engmah thawm awm leh tawh lo ani mei in chem eng pawh hmuh tur a awm ta lo zan lamah naupang pawntaw pawh an ri leh huai tawh a tlangval nula rim ho pawh nula inah fiam thutthoin an nui hluah renga nula hmel tha leh to deuh inah chuan tlangval inleng te chuan tama an ri dar thin renga fiam thu te thawh a an nuih dar lai chuan naupang pawntaw ho chu an thum hak mai a tre deuh chil chel te an awm a tlangval nula rim ho chuan enga ti nge naupang ho chu va en te ang an tia naupang ho chu an lo ding bial lai a tlangval ho chuan naupang ho kha enge ni a ti nge in tre chel chul an va tia naupang zinga lian ber chuan kan in bihruk siaka hei ro khawm a le a thian pa hi pusiama te in hnuaiah biru turin an han luta in hnuai kilah khan pisua ki lo tom reng mai a ro khawm te thian dun chu a lo chhet khum chok mai a hlavin an lo tlan chhuak kan va en ve a engmah kan va hmu si lo a tia tlangval ho pawh chuan a vamak ve maw le an ti ve ringawt a han tih vak ngei dah awm hek lo pisua ki Thlahrang hmuh thu hi sawi a awm tak neuh ah chuan la leh upa ho chuan an ngei ven ta viau mai a an zu in ho zana tlang aupa in a hmuh te pawh kha a mak hle ni
an chu in ho zana tlang au pa in a hmu te pawh kha a mak hle ni kenin hmu ve chiah lo mai la tlang au pa kha chuan hmu chiang a in ti hle mai sia thil mak tak chu ni a in ram tawh ala sawn mai in chem eng an hmu fo mai le nga le heng tia han ti chi nge mawni dawn le an tia hetia lal le upa ho an ti ti pa a zu an in ho lai hian pawn lamah chuan naupang ho leh tlangval ho an rit a chul mai a lal le upa ho chuan engemaw an tia an rik chel chul le an tia pawnah an va chhuak ve ta a zawlbuk thlanga phan thing zar du ah chuan thil dum eng emaw hi a thu kun ngal mai a chung tlangval leh naupang a entu te hu chu a rawn kawk leh zauh zauh thin a lal le upa hovin an rawn en ve chuan thing zar chu a zawh zei zei a zuang thlat a daih mai a eheu a zuan thla na chu a va sang ve eng thil nge maw ni le an tia tlangval thenkhat chuan pisuak hi a ang mange an tia naupang ho chuan pisuak hi ani chiang mai a Thlahrang aniang an tia thil mak deuh chu hemi zan hian pisuak hi in ramah chuan mai a in chem eng leh tang tang mai a kum chhak nu zan zungin a zuk hmu a an pa kai thoa a han hrilh a chuan a va mak ve khawi ka zuk en ngat te ang a tia teiro tiang kengin a chuk thla a pisuak hi in chu lo eng kang mai a kawngkhar nam tawlh chu han hawng chiah chu bak lian em em hian chu pa chu a lo chei a a vir kual thuak thuak mai a anin a tiangin lo hawl a anin cheih buain rei dek mai a baklah chu lian nasa mai sia chu pa chuan a rap ta deuh aniang nu i lo kal ve te hei bak lian puin min vir buai sek mai a tia an nu a rawn thlen thla ve chuan bak chu kawngka ah a thlawk chhuak ta an nu pawh chuan chu bak chu va han lian em em ve khatianga bak lian kha a lo awm thei ngai ani maw a ti ve ani pisuak hi tapa mai alh lah chu alh leh a alh eng tang tang renga an nupa chuan a mak mange tunge mei hi lo chem ang le bakha chuan mei chem thei awm hri lo ti chungin kawngkhar lam an va en phei chu pisuak hi khan lo en kar mai chu an tre dun thawt mai a pisuak hi pawh bo leh ngal deuh mai bawk a an nupa chuan an lam an pan chho le ta a pisuak hi thla hi a lo hrang ngei nih hi an ti ta ni he an thil tawn hi an han sawi chhuah chuan khawchhungah chuan an ti ti ber lo ni ta a tlangval ho bawk chuan fi an tum leh ta zanlai velah va kal ila bang awng atangin bi ila tunge mei chem thin chu kan hre mai ang ani lo le pisuak hi kom chhak pa in hnuaiah lenghawn hun vel atangin biru ila en thlai ila thang an tia a tha dawn e tu tunge va awm ang an tia lal belah thanduah leh tlangval pakhat chuan ruat ta a lenghawn hun velah chuan pi belit te thian lal belah te thian za ho chu thawm dim te in pisuak hi kom chhak pa in hnuai chuan an tom ta thap a pisuak hi kawngkhar pawh chiang takin an hmu thei a zanlai vel ani tawng tia chuan thlan mual lamah chuan ui a u ruah ruah mai a chutah ui rawn bauh chho luai luai mai a pisuak hi nge mei chu lo kal chho ta khan khan mai a hmawlh a kenga ui a bauh tu te chu a han hawl leh zauh zauh thin a a in bul a lo thlen chuan a han hawi kual a a inah chuan a lut ta zak mai a ri lo te chuan mei a eng leh tak teng teng mai lal bera te ho chuan tiru i zuk lut ang u pisuak hi chuan enge tih reng reng a tia an tia pisuak hi in chu an pan ta in chu eng kalh mai sia tichuan chung hmunah lutin kawngkhar a pawh tawlh chuan an hawng thruai mai a pisuak hi chu tak chhakah chuan a lo thu a lal bera te ho kawngka lo ding chu rawn en a a mit khur te chu a thuk dak mai a engemaw hi a sawi a phun bel bel mai a thanduah chuan pisuak a han tia pisuak hi chu a ding ta a lian ta tulh tulh mai a inchung chu tawng dawn ta mai a thanduh lal bel lo kal teuh a tia rawn ban ta mai a building a balangin an tlan chhet a a va han len kher kher ve le an tia thanduh a phei chu a khur mai a rap hle ni hunte lo kal zela pisuak hi Thlahrang sawi pawh lo reh ta zan thla enga naupang pawn to thawm pawh a ri leh leih leih tawh a tlangval nula rimfiam thu an tawh a nui ri ham ham pawh hriat tur a tam leh tawh a lal inah lah lal le upa ho in zu in pahin an ti ti ho nak nak a tlang au pa in zu te sawrin a sem zak zak a an lal pa chuan an nu hnenah chuan mamanu kan sai sarep kha han thuk phum te kan lo seh hmeh mai mai nge a tia sarep chu a han thuk phum a hmin tawh ang tia chuan a rawn thur a tlang au pa chuan dawhthleng hnuaia chem chu lain chem hnung lamin sarep chu han khawng char char a han that a bel thlengah a rawn chhawp a upa ho chuan sai sarep chuan han thial chat chat a a tui hle mai a lal pa chu a thlum tha si khawnge tui um kha han la te kan zai a nge
tlang au pa lo lam ro o han tia tlang au pa chuan phur fein han zai te u kan lam ange atia a thlum mange chim tlang lalnu i zu hi kalal don emni ka sang tual an han ti chu le tlang au pa chu nuam ti fein a han lam a cha le mute lei hrutin o tia a han lam ta zak maya an hlim hle ni heti la han zolbu ka be thung chuan tlangwal ho an ti nak taka ni zan hmasa luk han pisuaki ina mei ein chem eng le to an tia an soi ho nak naka mafia le te an han rota than dua alo tong ve a ein du le mafia ve ro man zana kan mafia atang khan khu pisuaki in khu ka ti riau to ni pisuaki tharang mel hlom zia le a hanin ti len hluai mai te kha mira pania ke chu karon kal ve lawanga tia tlangwal then kha chuan enge kan hlawang thrang te mai adu le in ti lian hluai se saipui tiat poin lian se thrang ani hrim chuan enge hlo tur an han ti an nui dara tlangwal panga bel chuan mafia chu an tum ta thowa zanre to lama chuan an hanin siama pisuaki in lama chuan an kalta an kalpa chuan engtia ti tu nge ti en rela an jinga pakhat chuan tiru in chunga lo om khalila bangkila kan tomanga dule puante in zar hlela kan lo en kiau donia ati a han tia e thatakang ti chuan itiang u bangkila kan lo tom donia an tia pisuaki ina chuan an luta a re thiap meya tlangwal thing kha chuan an tri deuna tana in chung me chem khat na ani boka in chung hmuar rim po chu tui lo hle boka bangkil lama chuan papui lian deuh pahnih awma tah chuan papui pahnih chu an tung duna a phenah chuan ngawi rengin an thuta a zan lo rei tel tlangwal thenkhat chuan an hlau ta riau mai a an lo tel ve te chu in chhir rum mai ni zan lai velah chuan thlan mual lamah chuan u ro mai a reilo te a chuan pisuaki sumhmun chu rawn ri ta thiap mai a tlangwal ho bangkila tom ho pawh an ngawi thap mai a thawk pawh an thaw thanga mang lo chutah voi lehkhatah in chu a in sawi ta lawp mai a tir a in sawi chim dawn emaw ti tur khawpin a in sawi a an hlau ta khawp mai a an ṭe tek tuk mai an tlan chhuak ta an tlan chhe chu lung thilin a deng chuai mai an hlau hle ni tur ani an thaw heu mai a zawlbuk an han thlen leh chuan mei an han chem eng hluai mai a an thian thenkhat an lo har a enge in hmuh te in va nem an rawn ti ani chuan hmuh chiah chu kan nei lo mahse hlawm tak ani in kham in sawi khum hrep mai a lung thilin in vom ur mai bawk a hlawm khawp mai an tia khatiang kha chu kan tawng leh duh tawh lo an tia